video thar nen kan lo let le ta a tun kan video a chuan motor number atanga ane tu version ta na kha kan soi don ani hemi tan hin application pakhat play store tan kan download le ang play store kan lut ta vahan master te hi kan han search don ni kan search ta a vahan master to lo lang ta te kan han click anga tiang hen lo lang ta ke chon ka install to wang ti hen lo lang ngal ta ne midang chuan le install lo chuan install yang tiang lo lang a open anga tiang hen lo lang ngal do ne ti chuan he la ya chunga hianin a number ni se lo na lo am ta ta han motor a vehicle number kha kan ziak lo tanga Mizoram anga chun MZ01 D telong ni ta se 2 3 5 6 ni han search chen tai la tu na yang han search ta hian Zairem moya pau tu hepa number hepa motor hello ni ta ni katiang kharin mi mo arjana te po anei tu te po khasiat du te po kan lo nei thut theya atang kai ve biu ni he te hi katiang khanin mi anei tu kha kan han chui chok thei zel do na ni medang lo le chong po ni sela le chong tu te kha katiang khan kan se kan zot kual zung thei do na ni kha jong te kha tun kan video chun ni mai sela share tu te min lo subscribe sak zel tur le min lo like sak fo tur en kan som chewa ka video te min lo thir sak thina wa en kalom le ne